Bathroom atanga ka chu chuan Benedict chu halo om to lova ka phone lo rive che lam chu ka panjui ngal thuaya punga ka number ka mu rol chuan tu nang huna min ron phone chu a chan to ro mang reng ka shelo o sa ringe ni te miela zang khai wa hian ka tia punga ka chuan kan zirlai no pang dam doina kan roi kha a thi thu min ron shil hi alo ni a mithin laman pan mek thu min ron shil chuan kei point ka kalve tur thu lo shilin phone chu ka da zui ngala kein siam zui ngal mol Benedict po chu khoya nge mo halo kalbo man ni game room lama aum ka rin awangin chu lampan chuan ka kal zui ngala alo om tak bok min lo mu chuan a headphone vo lai la tha in chona turin em ni alo tia thilom dan chu ka shila driver kein tha tir mai tur thu ka shil ngal zat bok ka local ve don nia ati ta ka chuan in thak turin room lam kan pan le ta te a in noi lama kan in zui tha ka noin min lo mu chuan kalna turin nem ni tin min lo zota kan zirlai no pangzinga mithi kan nei thu le kalve ngal kan tum thu kan trila man mo takin kan chok zui ta ngala kan va thlen chuan trap tho ma lo ring khop mai kan valu chu madam rempui te thutna bola lo ol lova kan thu zui ve ngala nula lo om ve ho chuan kan pa chu anen du avio hian ka ria reivak lo nuwa zo thana haron lang ve lola min ron mu chuan min nui suka han nui let ve lo kha thil moi ani lo wangin ka lo nui let ve mai boka nuam ti lo zetin Benedict lam chu ka en ngal zat bok rin ang nge in min lo mel chiang le ngang mai zo thana chu kan nung loma thutna ola chona thuwa Benedict po thinrim anga halan tak lo wangin ka tho huai mai kan ho chuan khuwa po hathim chiang to le a zanri kan ei zui ngala ka rayanga han nge iveka wangin mithin lama po leiwar lawa atuk lama walang le mai turin min tia kadin mun hi alak lo kol vel vek to ani he in bol kan tumlain Benedict ka phone ran ria ngak pe lovin kein bol sana amba drop la chu halo lo mi lo zui avan poi thak thin tak bedroom kong khar zaw vak lo wa hongin Benedict chu ka aw langa narun kal chuan toel min lak turin ka lo tinga lovat toel keng chu alo kir le chuan ka lo me ti pa lang mai ka tum chu alo da sunday enge ya ka ti chuan bedroom kong khar pot kaw me hian ka ke le ratanga ka chip thleng chuan chik lutuk hian min ena ka lo ip choi mai run la ro ti pa toel ban de ka tum chu ama zok chuan min ron tuam hlunin min pom nola bedroom atang chuan min chu pui ta ngala khoma min nga rol chuan min ron po zui ngal zata a style ngai te in zeil tuk hian min fob le dik to asam buk lamma ka kut tang ro lutin du tho zet hian ka lo chang let ve a ka lo thole hak then ka taksa chunga aron luta nuam tin ka lo chik ngera ka khel bor vela me pa niep phei chuan ka lo chau to kalak lo lai taka min tho san thu ta wang chuan shil hei lu tuk hian ke en chau ha asam ka ke na wang nok noi le kan thil ti zo che wanga atak sa central ten en chuan midmeng la mu mal lo zet hian min lo mel chuk runa shremna ni kha ti pain bedroom lam zuk pan ngal de mole nun rong pa ti chuak wakin khum chu ka chum de chora bedroom chunga tang ha nui ri hok ka riat le lek phei chuan thin rim boxi ti ngei na hre chuang boxi lovin kaloin so a lo ngoi tak ro se a chak lo ve khopang Sunday tuk chuan mithin lama keini no pa chu kan walang ve a Benedict ne na kalpui ka ngei lo thu ka ril chungin local ve tum or sun ema wangin ka nial du ta big lawa soimi lo ma se zo thana laka min ven wangti ka reng ha thak hian mithi voizo a reilo te lom khomuangin kan hoa
Benedikan kan in lama len phei rot chuan kalau lom rung ngei mai kanu ten min lo mu chuan choi ngal turin min ti a chu ero chu kan lo hnial thong sangpui la chu tunge biak ni athi leilai tak ngel po chuan phone chu ha da lo a khi ver ring mai rin sangpui la hi mi ang mai phone en hian nui chur renga kanu chuan ang lak chuina ti le tange nge a hau har kha kalau ti reng ani nin min hau reng mai ti pain sangpui chu ha thau tau maka room lama pan ta dei he nu hi nge mo hriat le in chung kan lu tang khan ka be ma sa ti lova chuan min bedu reng lo mai tun lai na dan hi dik lo reng tu hi nge mo biak thin ni zan rei tak anin bia athil zir la hi lo hot lai zeu ching le nga la abial pa la tunge ni asoi du der lo a ro pui sia mi paswal deuh hian an lo bomang ti te hi ni ka hlo ni ipa ve la hian how du der si lo kanu chuan ati zui laka biak tur ani chu kalau ti sepa va betakte ati le ta ka chuan sangpui room lam ka pana room chunga ka valu chuan ka thom hre in phone chunga lo da wata ka da photo bai ti in han biak ngial ka tuma min chang thadu tlat lo ka thin ter te ka chole ma in lungoi lo zetin room chu ka chua san tangota kanu te hne na kho khir deuh tur ti in chunin kho mo hun le to do na wangin keini po kan ho ta nga la motor malam mela sangpui chungchang vel ka ngei do ro lai chuan benedikan ka kutarun hom lum wangwanga iril ruti halu tuk du su tin min hnema keipo chu kalau bungat na chu kanau ril rutluang tak thin thin che talu tuk le thuai lo lu tuk alo ni chan hi hriat chu ka do in kan thlen chuan an lo om kim thapa in khom an ngei poi mo em lo wangin keipo hian in khom te hi ka that che zo vek to ni in kein hria kan kau ran loina thin nen aloin an lo tak wange po ka hrelo thotan tuk school ka kal chu zirlai zinga mi thi kan nei chungchang bak ti dang aling me ulo hetiang rol lek thi chuan uyom zual thin bok ema zirlai te po chuan an soina sa ve lein ka ria a chan hriat ho sei lovin ka zoi le a ka class lak lai po chuan engma tui takin ka zir tir theilo minute nga vela lo amin ka chuak tangota taxi lo tlan ma sa ber pharin in lam ka pana lo thon na engam takin min tuam hlup awang chuan in thlen wat ka du tak zet ani kongkul lai bike chak zet ron tlan nen chuan kanin su teu kher mai ke phei chu ka tre deuh that nge awan mor thlak thin tak driver ina ti lai le motor lian ron tlan nen chuan mit khap kar le ka kanin su ta bura ka khomu chu athim re ya engma hriat zui ka nei thalo duati boite lo meng to te kangai to che nia tuwe mai na ti ri te chu ka hre roya ka mit chu min ka hantum ngiala ka thei ngang si lo min kalsan thei lo vania itel lovin kom thei lo chu o le bok chu min momozi a o a chuan ka hre thei ka kut ti chet ka hantuma tlem chuan ka ti che thei ta akute ti che nia duati lian ding pui ka soi hre theim doctor ko vadru chu o chu alar ye ya ka tho ka top donin ka ria borok hi blu tumin ka om ka sep dora thil rin wai noi chu topin ka vel borok chu ai re ta duka ka duat I pasal hi tel lovin om thei lo ti hriat kha khoin lo har to ro a rei to e mai ka maya mit tui far keu chuan har chok turin tumru na min pe a har sa ti zetin ka mit chu ka ti che re ya mong chang in coming choka kom na eng lutukin ka mit ta ti vai chum awang chuan ka han ching le ria rei lo tin nuwa engkim chu pa ngai takin ka mu ve theita ka kut vona kun ngul mi paming chu har sa ti zethian ka lam chuak sepa ka o ria ron hoi chuak mel por phang mai chuan min tin a lutuk hoi lo phal box si lo mel hian min lo ena tui ka lo ti chua ta ga chuan
in per thau atin trap chuak hok chung hian ka bianga ron vona ka ngei tu na mei ni lo ti soi sapin ka chal chu a chalin ron ti sia ka tuya hal ka lo ti le treu ta ka chuan har chok jok ni om tak hian tuimin pengal tuai thuaya apan mangin amit tuya rungal thuak thoka ache boi tak zet ti chu ache ji a chuan a hei thai lo kong khar ri rak ka ri rola ka va hoi chuan ngoi ngei maya ka pasal nu lo lut chu ka va mu a min ron mu chi chu rak thatin a chuak ngal de ya rei lo te nuwa doctor ne nan ron in zui lut le ngala big rino ma chuan ka kut ta chel tlata nu voi te khatma a thla chin ai lo ke point thla turin ka du hek lo doctor chuan ka taksa la chak tok lo tu soya abak ero kanu ti ne nan in pia ka wangin engma ka she to lo kamuta chu e ma wangin ka ching le re re ya benedict lau to mel chu chiang lo re in ka muwa ma se meng chuak turin chakna reng ka nei lo ka har le meu chuan ka pasal bula kanu le pan lo thukur to a kanu chu lom wangin amit tuyat la hiala ka pa po alim le ti hriat benedict chuan ka kut alo von renga ka mu cher kher mai ben ti paina mai dang bal mei chu ka khoya trong chuak lovin alo bungat ngat amit tuitla chu akut pha nung lam chuan a hrule to ka sai lo tlangwal te hi alo la trabil renga ni don hi kanu te chuan doctor kan va mulo kange tin min thla fal du na ka sai lo tlangwal trabil te nui sang chung hian ka tia nui chok hokin kanu la senior ngai om nu abiang ka von na kut hum vong vong chung chuan alo ti ve supa thili ei thalovem ni iwa cher ve tia ka zo chuan ingam chuan ti khanum lete I chak to lo viawang aron ti dei kalau nuya mu chuan ka ngai lu tuk che lian ding pui ka thi man tre pani aron ti chuak hoka mangai lu tuk hian ka lo mela keipon ka ngai wang che lom ka lo har chuale ka ti zoi sep a toy zong in soi ta meila thakhat nuwa dam to in ka chu sana benedict min thil dan chuan kar thum chungot ni khoshelavin kalau om ani ome zeltin min mu chuan alom ngang mai min ko deu chung chunga indim kala ngai wangin kan pan alo khap wata zelti chuan over ti mel zit hian mela anwa kan nui na satop benedict po exam nei to wangin zirna lama insorbing to turin ka tia alulul ro pui boxi kan naya om lo chuan angai alangam tlat lawa khuma le kabu ne in chomnuk rum chen kamuthil san lo le kabu te kalo chiara kan lampo kha ka bang fel ta lo mai exam an tana shrezeta chuangai ta china akhoi thlak thin nup khop mai benedict lo hi chuan ka khwari chaukalama ka teilu china zeldi nen kanin kom chot ti thai ang velani ka chung te chuan ka accident ta tangkan naw ka lo pai reng lo ti an thri chuaka an mel po ka mu thangam lo zeldi chuan ka dam lo laya benedict non phong mu mal lo zia le dam doina chu san tu mi lo thu te min shrila min su tu driver tha atum thu te soi ka chuan na taxi driver ka van doi thlak takin na hmuna abo ral lova keipo be sei ka bo zia thu te le ventilator mangchawa ka thok to thu asoya mi zong an be don nuwa po ka biak rino me ro alo la be dong du ve hau lova ka kut selin ka har cho hun min lo thlir ring thi na lo ni chaukalama judi lo lut jok chuan engamo min hriat chu tir jok judi chu nuwa zelte chu ka nei hriawa abraham le judi te chanchin ka zot ta ngala zelte chun o thian kharin a hoi kol le te pota ti hian soita a judi po hi chung ko hosa taka tanga sei lian ania apa le abraham pa hi thian thata kan nia judi hi unau zinga no pang berle mei chom chunane benedict a hian judi hi
tlemin au pa deuh zawk ang an tet lai chuan an in kawm na sa thin ani awm e Judy ne me chu kum ni in ka hreta an fatin nei na hmanga chung khat le zualin siam an rel tluwa atira tak chuan Benedict le Judy te chu in nei turin an soifel zawka ma se in pa mi zia chui hri anga ka meiche hmangai nei lawai chuan in hi ka chu san zawk mai ang ati de ubura inu hian a rem tui lo tur zia po i hre chiang viawang ipa pon angai ngam teu si lo le lam te la in nei turin an loin po cha mop mop to si Judy po kha na lo rem ti ve mai ni ka ring Benedict chuan a du ngang si lawa ipa ti ngai na hrelo chuan Abram hi a berona ani pon Judy nei chu a lo rem ti ve maya khati lai khan mis Mizoram po lo ni to eli ne nanin ngai zon lai ani nge nge a engtin nge ma mangai em tu le hrethiam em thin tu eli ai Judy hi thlan jok ka hrethiam theilo a chol data Abraham a leina zia mela a mu thei ngai nom ti zetin ka lo ngai thla a chuan engtin zel tia ka lo zo le chuan Abraham le Judy te zok chu anin nei ta a Abraham chu mi pazai dam top khok le zol do lutuk ani ti hri anga anu pui hi ke thei dom tak mek me vin na dom tren khati lai khan ka lo hrethiam lo thina ma se Judy lo hmangai zia kha tu na chuan ka hreto he mai chela hian enga tan ma angai ve der box si dawa tu mel mu an chak le to lain Abraham an fanei an lein pe lo thu soya ma se tu poin an hriang Abraham hian no te lom zia le akum ano pang che zok zok to lawa fanei a chak tur zia hi kha mai chen ti ro ati chu ati duam thren ama thil du nge po asoi ngam lo ta zel chu ni he Abraham ko i thlaka ti hakina thil siam lai chu a chun zum miela kanau pai lo chungchang vel hi engtin ngen ti hre mielem tin ka zot le sa a in pa khan a soi fia vek to lom enga ma ngai su midang ho hian an hre ve lak lo to sia tlem chon a boi thla kang atia ka lo tha huai mai hun na kal ve zela ka che chu la tang po khan thla hi la ral le to biak rino ma po azirna hazo ve ta ring mai nalama la kal che lo pok nen kan nu pa chuan kanin om deuh chot hi ani maya tlailama motor khal min zir tir thina ke ya thiam thei lo lutu min vina hre box si hi min mel rum thei sin o tlaidar thum vela motor khal in zir tir chuan kan chok le ta a voi tam kan in zir tir to chung puwa ka thiam thei reng lo chuan min tingui zo vek to ti tak bur chungin ho ka rot tangota Benedict pon engma asoi to big lo in kan thlenga chawkala ma ka lut koi nga la Judy chuan engemo alo soi sel le zut to a tuin khol chungin zelte ti dan vel chu kalo ngai thlakara boina lian zoga thlen lo nan kein rol du mai lo ma se min ti chan ti hriat zeta atong fak ta ka chuan in ngai tlom na lama pache ve tak mai hian kalo ngoi bo pui le thei ta mai ho lova mei che trong thei tak kani lova ka du lo na lama e ro mei che na sa tak mai hi kani a Judy po chu ka thiam ang to ka ngei om chuan ka tilet ve ta saka kanin hau chu ani zui ta mai bok na trong thei hrep le ta nga la soi tur chu ka van ta viau mai ka thin rim tak to hi chuan ka trong thei to ngai lova tharum manga chin fel hi ka du mai thin chu mi tum po chuan nang mei che do he lutuk rayang teni hanin soi ngamania I huai sen ve reng in lamai nin zir tir thin ang khamo helama hi chuan ron chom lo chi lawang tia keima mei po ni lo kan chung ko thlengthlenga ron soi kai ta ka chuan kein sum theina ve te chu an che ta vek meli ti le asam tham chu ka rol ta nga la Judy rak tor le zelte tre that po chu enga ma ka ngai to lo zongi min thla ngal ro ti le min ron ke ve tuma ka lo theson zel si hain la no ro pui ve sia min ne lo chei khop mai kanin the phar dor ani mai ehe Peter biak rino mo ka hriat rol chuan alam ka hoyawata chulai chu rem chang ala in
Judy chuan min lo kek ve chi abok a chak ve reuh hle ka sampo chu a tril ve thot thotin ka hria ka uluk te reng nen meli mai chu voi le khata ka kang lopa Judy po chu a tre tur mai ka hoi chu chuan Judy chu kan driver pakhat zok hian a lo man beta thinrim na wanga amit mengling hlar chu khap du ei lo hian ka lo mel ngar ngara zongi ichak don lo na salutuk kanu ka hrel vek don ama man bet tu la ka tanga tal chokin atiwaka icho ti le ban le ka ruala ka thinrim la chuti mai re chi la ni lo benedigan min man nge ema wangin ka tal chok theilo mai po ani min da thlanghal ro ka ti fiak thata biagrin omala chuan min pudeu nulin kan room lama min chhopui nal boxi biagrin om min da thlarang ro ring mang khenga ka ti po chuan lo che seksu ati du lek chawa khoma min nga thlak chuan ka thutum de ubara ka ma ron thing in kamala ka kudda chu aron hum wangwanga melika ka holutu ka ti chuak mak dam zet hian min lo mel kiau thunga choble chil tak mewa ka thin rim zol pui re ta duk po chu ka pasal mit meng dam dup wang chu ni ti ka ria hepa hi min ne theina riau hi anei rewa abula hi chuan ka theb le soi thin zong ani he indang kan lo mei don em niang tiamin zo chuan ka lo ham haina sangang mai khatin meng phok vak te su in chunga hriom ti taka yom rengai chuan ka chung te rem ti vak lo chungpon kanin dang dei thei thovania ati le ta ka chuan lu ka lo thin khum nara Benedict nen kan pani chawa oma Judy mel mumi la vom chu thalel vio maila midang min ngai dan tur ka ngai to mai ba ka Benedict hi fa pano pang berani angin le a chung te ta na hlut zia ka hriat chian e mawangin in dan chu ka du teu lo han in dang naila kan chung ko in do puya thlenga ni ringot don ti ka ming ka hriat chian tluk zetin ka hre chiang tel bok moswal ni ka lo anga kanun min hol le bokang oi chutiang ka ngai to ringot po chuan ka trim wai thei tu ngai dan ma ngai to lo la in dan chu hi du lo tak zet mo ti min zo chuan war fashion hian ka lo bungat ngata chiang kel kolamin melin anui zui ta saka ka mangai che lian ding pui tin ka chala min ron fo pa keipon ka mangai che lom ka ti chuak ve sep ka mangai zok che ngal zeta ron ti le ta ka chuan ka nui chuak ta haka Judy chuan kanu chu engma a hril ta lo nge zan re lai chuan engma kan soi chuak ta lo ril ru nei ranin kom ve to don hi ni top Judy mi ti lo ma thiam ani chuan lian ding pui po hian a thiam ve lu tuk thawang ka fing ve kar to don hi ni ringot kanu le pa ti chu ka be siama Judy min lo mel ral po chu ka mureng benavir vur thin po hiya kanui na ron ti chuan Benedict lam chu kan hoi thapa nui in som zet hian mu ya lo chip maka kamel ho ringot nui zat na tur pom lo chuan cholni jing chuan tlai lama kanin lama choi turin min ron soma kadam lo tangkhan in lama hian kalaleng pheile tami lo khania ka chung te chu ka ngai lo po ni lo dot ka soi wanga ka pa thin rim ka ma chon ngam lo wanga ni berzok choma bana riu benate ho an ron leng pheya Benedict nen games an kel hawa an beng cheng thakop mai an bulakom reng pe lo wangin in noi lama ka chuk thla a lo re duk mai pon lama chokin in nung lama katlang hala kan compound hi zau ka ti to kha pangpar rong chi sang moi tak meya parvul chuk ka mu chuan kadam song hian ke in thria pangpar ho ne na in choi tak meya thuthleng warnal zetin hunga chuan ka thu deuh thara achung khu na po achang kang khop mai ni pui ni sen sa von po chu chulai hmuna chuna ha dam thlak lia ngei to big po nei si lovin karil ru awa kol na sa lebok ka phone ri rang chuan
suang to na kho vela train min kai hara a shroi halo ni te miela tun lai kan in bia kha zia ka ri chuak ngal zat bok kol ka chang chu ka bia ngai lo wangin a ron voi khop mai nial thei mi lo hian ron leng nge ngeng chu a ron tilet lap to kei po in kan lo tum don nia ka ti ve tak nge nge kha taka no te ka mei chen ne ya a pian lim khan Benedict Lavin ka va en to a lian channel nol khop mai a mele ro piang lim ti taka chutina than le than lo po ka hre thiam lo ka thian nu chu ka lom pui tak zeta chuti rolin na wa pai mai thei bik chu karil rusir khat chuan a od rungoi ngoi bok naw in ture bena ka roi du lo chan po fa out zol mai mayang ti ka lo wanga ni pakata lo chingta ila ti ngai tu ringot pon ka ha ngoi ngoi thei ka da photango hei no te hara rina nang chu amu hil thale le lai po ti hari tum zela i mak o a roi trong bar bar chu ka nei zui haka ke ma jok chuan ka da ta a engei lo tia Benedict o ka hriat chuan ka puzok min ti phulom a zo na po chang lo chuan ka lo ti laka min si che ta ron thu thla ve in riu bena birthday ni thu le kanin lama choi phei chu thul mai poyang em ti min zota a in thla ron mele ma wang le Benedict le riu bente in chen that zia ka hri ta wangin a poi lo thu le ke ma chau po e ka hre lo tho ka hrila min han nial don na chu ka pa mo ka ngai thu ka hril ta ka wangin bena po chuan min nial du ta bik lawa riu ben ne na po min lo soi mam sak mayang chu dar ni vela a shroi te ina min vatla a no te en zok nuwa an chen hawati turan nei wangin akal zui le ta ngala na shroi nen kanin mu chu kan nulat lai ang main kan rile chula ma se ni zong a in lanu le lutuka no te chung chang bak sui tu ra hre to lo Linda po chu alo lian sot khop maya a chum deuh buang bok nen a du om tik te khop mai rin te po a fanu chu a chil mel khop mai a hroi chuan a mut rei deuh hian a ngai thina ti har phe the tum thina zan ria a sual le thin bok si ka ngei thin tak tak ani a ti barbara an pala chuan no te ringot chu alo boi puya a thu soi hri om pon om lo nui an ti zanu pa khop mai choi ve ngal ro tia min som ne chu in lama e ka tum thu so in ka lo niala min som lui tral te bik lo rin ten room lama no te a oya living room a hroi nen chuan kan ti ti du na naw ka pai mai thei lo karil ro ha thu vel chu ka hrila taka doctor thiam deuh hriat ka nei sin man deuh khan ka me hriat pakhat hian min ko hmua kum som chong naw pai thei lo no pa te po thlathum vela anin che ka patangin a rai te miela sin Mizoram chuan a thaber pol takania hanron ve chin te u phur mel ze thian a ron tia athu soi chon be sei na che te kala nei ve chu aran chem al le lep lepa ma se phur vewe ro ka du lo ka be sei ang thlen le lovin ril ro na du don e mai chung te chuinga tinge man a kani soi to lo lung oi lo don in ka lo tia min nei tlon war pa hian kanaw nei boy nen min ron bengai lo lutuka ka lo theng hil dei lom tin men changa clinic ming te in shilin atlai ve to bok nen ho mai ka tum ta a ewin roi ti ro ani hino te ron en ve po tum lo reng ati wangin uma ma min ron lam turin ka ti a ron thleng har phian le ngal in chung ron lu pa hian traffic jam na salu tu ka lom mai ron ti bulbula a hroi chon lo chu chal ngal bok tunlai chu ka boi zol lu tu ka ron nen chu ka tum reng ka fa pai vel changun wang shim pon voi khat vel chu ka tum shim uma ma chon nui chung hian lo ti a ni van zak lo tak ke ai bak ka du tu nom lo ani ai po hian ka du dei zo kang chu thin rim der chung hian a hroi po chon lo ti let ve a khomo kan hroi zeli fanu te chu anu chun lo ram han be sei potila uma man ti chuan
lal rin ivan mel chetak ti lak pai nan room lama avaluta rin te ne nan ronin zui chuak tangala enge karon kalai taka lo mut ti painuma ma chuan lindai mu hil thale le lai chu a pot hara a roi thin rim mel la chu enga ma angai du der lo vanal rinom apai na kai har thin po ti to manak lain iwa han nge yom tak tum bar chung hian ti zui laka rin te nen chuan kan lo nui top re lo te kan le nuwa kan ho zui ta a in pa chu ron tel ve thei don lo mo tiamin zo chuan thil dang pui mo ti tur nei thu ka hril ta topa na pui lo zok tun lai chu rin sang pui dan hian kan ril ru ti boi tlang lu tuka kanu ten nang man be ve chin turin an du chia ril ru ha mel deuh hian ron ti chuaka engtin nge oma te ka zo chuan zurui te ron chinga lo mole re ubok sia kanu phei chu ril ru shom khop mai tin min changa ril ru ti shom tak tak